Tlem azawng ti ve leh ila he motor hi a rawn luh lai ka hre lo a an lo sil zo tep tawh a ni hi hei hi kan khawl hman a nia ihh he motor hi showroom atanga an lak chhuah hlim pawn kan sil hmasa berin ka hria chuan a fai tha khawp chuan ka hria a la thar tha bawk a. Inchhunga ka hmuh hlanin lo sil zo tep ta a ni hi hei a hnuai lampang pawh la tlet a la tlet tha zak zak khawp mai he motor hi chu a la thar bawk a sawi angin a hnung ami khi a dawt leh a si leh tur ania ai kawngkar a ke chung vel helai vel hi ber duh lai ania eng angin nge a rawn luh tiin a berh dan ka hre lo a. A ber vak lo nia a thli tam lo em mai a ber tak tak ang hi chuan a thli hi awm nual zel a thli lei lian tak tak hi a awm thin a mahse tunah chuan a awm vak lo tlat. A fai tha khawp mai. Motor thar na nana hi chu a sil hi a nawm mai bik a hna hi lang bik a motor tawng tak sil khat ang han sil te hi hna hi lang lo a kan hna hna kan thawk lo maw tih mai tur ang deuh hi a nia a fai maw a body te lo rah hmasak tawh phei chuan hna hi lang lo em em thang a mahse motor thar lampang a body la nalh tak te a ke sil ngun tak te an sil hi chuan eh sil hi hna hi lang bik a hei heng te pawh hian kan sil a keini ang lekah pawh eh hmanraw changkang leh tha tak pawh hmang lo mai la tihian a rawn dak leh zak thei thin a ni tichuan kan sil zawm a a bag chhuak ang a. Fai tha ve pangai chuan ka hria a la mawi zak zak khawp mai kha la nuam viau ang a lung ran a nuam viau dawn nih hi kawng chhia pawh kawng tha pawh ni sela motor thar a nana hi chu a lo thar a ni e umm sumo lo lut leh nghal a hian. Hei hi kan khaw sumo a ni chiah lo a kawr thah sumo a ni ta khaw thenawm hian sil tur ang hi chu an rawn lut min rawn phone lawk sa thin a then ho hi chuan khaw dang atanga lo kal tur an nih vang hian tichuan an tih hian an rawn lut ve mai zel a sawi tawh ang khan high pressure washer kan hmang a kah hi na ve khawp mai a kan hmang tawk khawp mai a aina hi chu a hman chi vak lo ang hei motor. Rawng original tawh loh ah phei chuan a kap khawk ve thei thin a, a fimkhur a ngai ve thin a ni. Kawngka chu va bal ve mahse a zia zawk a ni a zia zawkin ka hria ni dang ai chuan a bal dan hi zir bet ta ang kha a tlem tlat. A hnuai lampang pawh rinai tak chuan bawlhhlawh tlem a ni dang ai chuan ni dangah chuan heng lai anga te hian bawlhhlawh kut tum ai lian lian dawn te a in a inchhek khawl thin a a tang teuh teuh a zel a mahse tlem khawp mai kawng a zia deuh tawh aniang. Tlai pawh hi kai rual tha khawp mai fai vek fai vek ang nakinah kan rawn ti lang leng a lo thlir zel phawt ila nakinah kan lo ti lang leh dawn nia umm tichuan an zo ta duak a hei a ke pawh hei he motor hi a neitu pain a duat ti tawh ang khan. A neitu pain a duat avang hian a sil ngun a, keini pawh hian khaw dang daih mahni la kan sil ngun a. Hei a budi hnuai lampang chu tlemin a rang ve deuh tawh a, nitin tlan an nia an thai ve an thai ve ngun a. Lei kai vel chu hei a ke vel pawh dum dum la dum tha thei khawp mai. Motor ke tam tak hi chu eng ang pawn lo brush mah ila a dum hlei thei lo thin a, sil khat vang a ni thin a hei. Hei pawh a ber tho a tih chuan mahse sil ngun a nih avangin ti hian a fai leh thei a, a dum leh parh parh thei thin a. Tiang hi chu a nuam ve a sil tu tan pawn fai maw deuh hi chu hahthlak thei khawp mai. Before, after. Umm dah dun vel mai mai chin ang. Umm keipawh dum la dum tha e.